Sinagat Fort Pune Kodai Kotong Lampang Dai Fema kan Oma Elai Fort hi Tourist Attraction Center ania mitam takin weekend a antloa a then pei chu thian za ho in thurualin chung kwa te point one in an kenga motor ne ti chuan a mun atlang si thleng do thoin motor ne kal theya tuta chuan ria chiu thei te ponia te chuan hei tlang ram ve thawania an kong te po chu tianga lian bi ka ni lo ma se hei uluk takin sarkarin that takin a bot saya tin thil chin chetlak le enton tlak tak pakhat an ti chu hei ko pang hi khambak bahai tak ani ve thowa hei lunglian pui pui ain thothi pe ru na mun ani ve thawani chulaya chuan lungat la ve fo thina chu chuanin a ve wak mi hring helai mun to tu te tan har sana siam thin chu hria in sarkarin ti hian hei lung chang tha nga chan tha rin chan tha tura a ver thlu maya ti chuan chu rin chana mangin ti hian thir len thu ani a sin le a ro mangin tiang hian anzar khap maya e hian lungtla tur na satakina vengani hetiang hi Mizoram apo kantong fo maya chu wangina bikin ruwa surna sata fur arun thlen phei chuan kongpo block ani fo thin ti kan thria abik takin ngai zel le midum kham phei vela kumtinin ruwa sur chhoin late line lungtlain konga no thina har sana tam taka to ka kan tok to kan la tok thozel thei bokani chu wangin hetiang hian tlak dal hetiang hian har salo takina siam thei ni na langa hetiang hi siam ve taila mi har sana tam tak asut kian thei pha ba ka nun na hial kan lo thin to na apo chu chun na sa takin min veng thei don ani ti kha alang reng maya chu kan siam ve thei ni amaro chu anachang kan la hriat lo wang te po ani theya chu wang te chuan hei hi tangkai puina engemaw kan lo nei ve mil takin tin thla kan ron la ni e hei nai zo kha hetian bel chiangila an ti dan an phiar dan te hi helai hi lungchang be chana a ban turi ti mai la arin chan tur an ver khania ti chuan hei an noya a baseline hian a kal zela ti chuan huipuin thir huipuin tin an thung pheya to ta chuan ni china kan soida kan a le na hi thir sin le thir roin ti hian an kaltir chuat maya chu chuan that takin het takin lungron tla thei tur hom po kha a veng vek mai ni a tha hle maya hetiang hi Mizoram po ti ve tlak tak le in ti mu tlak tak kanin kan ria chu kan ron tar lang ani kan lo me